Bill Gates hian kum 30 a tlin huna millionaire nih hman ngei a tum a, a thil tum hi a ti hlawhtling chiang khawp a. Kum 31 a niin millionaire mai ni lovin billionaire a ni hman daih. Amah Bill Gates-a hi eng ram emaw chu ni se, khawvel ram hausak danin dawtah 63na a ni ang. Bill Gates-a hian fa pathum, hmeichhia pahnih leh mipa pakhat a nei a. Heng a fate hian an pa hausakna US billion 91 vel atang hian US million 10 theuh bak an rochun dawn lo a ni. Kum 1977 khan New Mexico-ah red light a pal tlang lui avang leh driving license nei lova motor a khalh avangin an lo man ve tawh ngei a ni. Khawvela mi ropui hriat hlawh tak tak Abraham Lincoln, Walt Disney, Bill Gates, Mark Zuckerberg, Henry Ford, Thomas Edison, Steve Jobs te ho hian college degree pangngai an nei miah lo. Bill Gates pawh hian kum 1975 khan a zirna Harvard University a chhuahsan a, Microsoft lamah a inpumpek ta daih a ni. Bill Gates hi mi hausa tawn tawh a nih tawh hnu, US dollar billion 36 zet a neih tawh hnu, kum 1997 thleng khan thlawhnaah pawh business class-ah a chuang ngai lo a, class hniam ber coach class an tih mai mi nawlpui zinna thinah hlir a la zin ve thin. Bill Gates-a'n charity atana sum thawh tawh zawng zawng hi US billion 28 chuang a ni tawh. Kumin kumtin property tax atan US dollar million khat chuang a pe ziah thin. Restaurant-a a chawlhna pakhatah tips atan dollar 2 a pe a, waiter chuan niminah i fapa chuan tips atan dollar 100 lai min pe a, nangmah zawkin dollar 2 chauh min pe a, a ti he haw a. Bill Gates-a chuan, Ani chu billionaire fapa a ni a, kei chu lo neitu fapa ka ni a, a ti daih. Bill Gates hian foreign language engmah thiam a nei lo va. Bill Gates hian kum tin lehkhabu 50 tal a chhiar chhuak thin a. Ka hriatna en chin nan leh thil thar zir nan bera ka hman a ni, a la ti fan a ni.